Voin hi Mars ni somni paruk sang ni somni pani inrin ni ni a Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong te chi bai vek ule tuna chuan Ukraine le Russia in do na thu thar te kanon puang le do na ni tun in do na bi ka hian news rang puan dan le zia dan ai nang lo hlom hle a then khatin Ukraine chan that lam an puan lain then khatin Russia chan that lam an puang boka chu wangin thu dik tak hria ta har hle ani ti hria in rin dan to kan thiam angai hle ani US sipaiten Russia sipaite bein anral thuam an ti chiat sakam ni tun Ukraine le Russia in do na kalmek chungchanga Ukraine sipai puitura in pe American rang hlui in do thiam te chuan Russia sipaite Ukraine lu tam tak chudangin an beya Russia ral thuam tam tak an ti chiat sak ni soin Ukraine te chuan hetia US sipai in do thiam te Ukraine an lu meu chuan Ukraine in do boruak po adang zarani an tia Kiev ko puidai fem le thingtlang khuat te chu Russia sipai te chuan thakhat don an thun huai an da to a kho chung mi te eile in tur te chuan du an lak sak thin ni soin chung thuan hriat vele American rang hlui in do thiam te chuan a hmun an pan chila Russia sipai te chuan an lo danga an teng le in do ral thuam tam tak an ka chiat sak ni news chuan an chu ani hei wang hian Russia sipai ho tu te po an tal buai tran ni in ral thuam hlo om jok ten en che tan tum mek ni soi ani bok The Guardian in atarlan danin US sipai ten Russian tank mai ba ka ral thuam then khat an ti chiat sak video in an ti chuak nge a mithil chik mi te chuan US sipai te nge hi chu Russia sipai ten an lo hlau deuh ni ngei turani an beilet ngam lem lo ani an ti hetia US sipai ten Ukraine tanzonga an che ta ka wang le Russia ral thuam an ti chiat saka wang hian Russia hi angoi mai donem ti chu khovelin a thlir thup nin an soya mitam takte chuan thil thalo zo ka thlen mai an hlau hle ani The Guardian chuan soi zelin Russia sipai te hian ral thuam thajok mangin thar thole an tum thu an soya ma se US sipai te hi an beilet kher donem tiero engma an soi chuak lem lo thungani an ti soi to thin ang khan tun Ukraine le Russia in do na hian rin lo takin Ukraine chu atang theem maya Russian sipai te po nun na chan anom dual to a Ukraine lamin an soidan chuan Russia sipai sing chuang fe nun na an chan to ani anti ma se Russia sipai thu puang tu Colonel General Sergei Rotskoy chuan zirtop ni lian ta Mars ni somni panga khan thu chu asiamin thu thar lak hom tu te ma thu soya Russia in Ukraine special military operation an nei meka hian Russia chuan asipai sang khat zathum somnga pakhat chau ala chana sipai sang thum zariat somnga pani ten liaman tur mekani ati Ukraine le khothlang lam news step thu chuan en chuan en person hle ani mithiam te le mithil chik mi ten Russia in ma son thailo chan ni beran soi chu Ukraine hian US puina don na sat ema wangani antia Ukraine phena hian US mai ni lo khothlang ram lian tak te anin phum ru klata wangin Russia hi tumang takina che thailo ani anti Russia Defense Ministry chuan Ukraine an run mek chu an du thu sam le thil tumang zelin alakal tluang ti an soi ve mek boka reilawa kho puilian tak te po kan lak thei ngei kan be se ni an lo ti ve bok soi to thin ang khan tun Ukraine le Russia in do na chungchang bi ka hian US su en rol na sa hle maya khovel hriata asilai thate met rivelem lo ma se athayang tok chuan Ukraine tran thu lo tlang au pui ve mek ani Vladimir Putin thu puang tu Dmitry Peskov chuan Ukraine na an boina chungchang soi chuakin US che dan chu demin Ukraine fui portu berani thule asu su tu zinga mi ani atia hetia thu soina hian tun hnai lar tak boruak tur nei hlawom tak chungchanga US su adem hle ti asoi lain tho khatlaya Russian nuclear manan hrelo thu an soi chungchang ero engma soi lang lo thungani tuna US in Russia ral thuam an ti chiat sak video an ti chu hi adikani nga chuan Russia lampo anom mai arinom lo hlea news site sang te chuan Ukraine le Russia boina thu le hla an puang na sa hle maya hei wang hian Putin a chu tong chuak le in athik thu che sot hle ani Putin a chuan Russia rama chanchin thar dik lo pe chuak tu te hrem nan dan thar siam chu siam belin chanchin thar dik lo puang tu te chu kum som panga zel tan theina tur order te chuak mi ani he thu pe ka hian ama ngei chuan minga sai nan bok
Ukraine President Volodymyr Zelensky la chuan Russia sipai te che dan chu rap thlak ti viau ma se Russia ko tai Ukraine chuan pek lo tur thu soi chuak mek zelin Zelensky chuan he boina hi ka sai photo thin in biak na mang chawati top thei thilania chu tiang ani lo chuan athem te po kan ram hi Russia ko ta hlan kan tum lo ani ati Ukraine ko pui Kharkiv lama chuan Darkar somni pali chung khan Russia sipai ten bom an ti puak na sa hle maya US official chuan zirtop ni khan Russia sipai te che dan an muin Russian te chu thamlo zetin Kiev sulak tumin beina sate ma se hnen an chang theingang lawani hei wang hian Donbas lama anin sorbing tamai ani ati tin press media jong phom pol te chuan Orthodox ko ran Iano Horotka Kiev ommek chu Russia sipai te chuan an kap chengai ti soin he an ka chian na thala khi mi te mu thei turin khovel hriat an pho chuak zui nga lani mi thiam te chuan Russia President Putin an asipai te Ukraine run tir dan taktik te thlirin an soi hova heti takmaya asipai te hlauna satamai hiam makan tin rin harsa an ti hleni an sipai te mai ba ka indoral thuam chu rin phak ba ka ya tam Russia hian an chan ve meka chu ringot po chu arun tu Russia te tan chuan tlomna thamatling hial to ani anti chuti rual chuan Zelensky sipai ten tlom tum chuang si lo ma se ma sona nei thei chuang si lovin an lo beile dang boka heti chung hian Russia sipai ten an khopui lian te an la thei hau lo hi chu chui thamatling ani anti bok tuna hian Russia kho chaklam sipai te chuan Japan thliar kar pakhat Kuril Island a sipai sang thum te chuan ral thuam fam kim den in soi zoi training na hun an nei ve mek nin an soya he thliar kar hi Russia Kamchatka Peninsula le Japan malam Hokkaido Island te inkalpona ania former Russian President Dmitry Medvedev chuan khothang ramin Russia hrekna anti chua chu angai ne plea RIA State Owned News Agency chuan hrek na hi chu khothlang ho a thilti mai ani hei hian Russia mi puite che mun khatamin phuar khom zogani ati Russia sipai ten pastor an ruai bo Russia le Ukraine in dona chuan ngonga nei lian chho zela mun rang bompuak ri hria tura tam hle ani American pastor missionary pastor pakhat Ukraine omek pastor Dmitry Boydu kumsom ngami chu Russia sipai ten an ruai bo ni in news chuan a soya achung tele arong bol puite an mangang hle ni in Christian headlines chuan ata langani Dmitry Boydu hi Wall of Life Church Melitopola pastor ni in hun pumarong bol ania helai vela chuan rong bol tula takjinga mi ani indo nei nanang ta sia rong bol na khailak mai ni lovin buin na me lovin anang ta ani Texas a cheng thin ni in anupui fanau tenen hun engmo chen chu Melitopola hian anom towa anupui Helen chuan a pasalan ruk bodan NBC News zona changin anron kala kan phone ten la a ama chu khoya mo an hruai bo ani khongai an hruai bo ka hrelo ati ani afanu Esther Bodio Ogawa chuan Russia sipai te hian an passport te po an lak sak thu NBC News a hril boka Russia sipai somve lanong kala zona tam tak an zo thu le apa chu adu lo chung an hruai lu ani tin an ta na tong trai pui turin khovel mi pui te chu angen ani Pastor Dmitry Boydu hian kumsang ni som pasari khan Ignite European interview an nei pui tumin pathian in ti turamin du te chu engpo ni se kan ti mai thina ni tin chu thil poimo ber chu ni tin a soya rongbol na tui em mai le sarmon tui nang takpo soi thin tu ani Ignite Europa interview nei lai chu YouTube pa en turom nge ani Russian Brigade Commander chu sipai te ngai in teng mangin an chil reporter te chuan Russia sipai te chu an mi le sa te ngai po mel ma anin chu zo to a indo nei na hrin chu athil thalo tak te chu alang chuak zelani anti Russian Brigade Commander chu ama pol akai hruai Russia sipai te kut nge atura teng manga chilani ti an soi Russia sipai te nan chilta Colonel Yuri Medvedev hi Russia 37 Motor Rifle Brigade kai hruai tu berania asipai te hian an chil chan nian soya chuan akai hruina hnuaya an tho pui sipai tam takan chana aniuni ta tangin mi za zel som nga zet anin chan to ni an tia atlom zo kan ni fo wangin
an kolnel chunga hian an thinrim na an leibot tamai nin an soi Ukrainian journalist Roman Shimbalyuk chuan Medvedev hi akai hrui si pai polten an chil thu hi apuanga stretcher manga Belarus damdoina an zon lu lai thalak te po mi tam tak mu thein an pho chuak nge nge ani Shimbalyuk hian Medvedev hi an chilna akepania hliam na takatur ti asoya anhuwa hliam tu lovina boral zui ti an puang Mase news outlet then khatin inen kolna dongme kagin an ta lang thunga asipai apol te ngai ku turanga an soi chungchanga Chechen hruaitu Ramzan Kadyrov chuan phain Indona in hliamani thu soi ve bok Russia hian an mi poimo tak tak te an chanul to a 49 Combined Armed Army kai hruaitu Lieutenant General Yakov Razantsev po Indona hian a thi thu Western official in an chu bok Razantsev hi Indotranani atang khan Russia General pasari an chan na chi ani nei toina chu dan chuan cholkar chung leka Indona thlenga hian Russia sipai sang sari atanga sing khat sanga inkarten annun na hlutakan chan to ni na soi Indona tlan chia sanin Ukraine mei chia chuan amngai Indian tlangwal chu pasala nei turina panwang wang anram chu Russia na runa wanga harasana le boina na sa takan to meglain Ukraine mei se pakhat chuan Indona tlan chia sanin amngai Indian wal chu pasala nei tumina panwang wang mai Anna Horodetska hian an chena Kiev khopui chu asanin amngai omnaram Delhi khopui thlenga India ram leilung ara rualin abialpa Anubhav Basin chuan airport a anupuya ta na lo som zui ngal zat bokani Anubhav hi Delhi High Court lawyer in oma Anna hi Information Technology Company na thok thunga kumhni le chan velai chu an lo in hretoa Anna Horodetska hi kumsang ni somni ti lama India zintruma Anubhav nen hian avoi khatna nanin bel riata India chamek lai hi hripui COVID-19 hlualai ani wangin thlona zonga thlo theilo wangin a ticket chu alo cancel to ani anrama kirlok theitak lawa chuan Delhi a Anubhav a chena khosa veta ni nan soi in khata an chen dun hnu phei chuan anin po zual em ema hria zia de hnua anna hi anram Ukraine akir le ta India rama anin thran le hnua Dubai anin mulea Anna po India zinin Anubhav po anna te chena Kiev azin vebok nikum December tha khan Anna hian India Anubhav chung te hiam bua in nei tura ro man an siam huin an rama le san le ta ani nima sela in nei tura anin bua sei mek lain Ukraine le Russia in dona chu thu da wangin ruam man nangin anom le theilawa in dona chu atangin ni thum lai chu Anna hi bankara atoma anu le awitene nan ram chu asanin Poland ram panan tumani February ni somni pasari khan basin Poland pan turin thutluk na asiama masemi tam tak bordera anla tan thina wangin Slovakia lama pan tazoka bordera thlen nuwa midi basin Krakow Poland apan le ngala heta hian abialpa Anubhav thian nai te chuan lo buai puin awm na turan ngai tu sak ni nan soi Poland a thlen hu hian Indian embassy a visa dila vanei thlak takin kum khat chunga tan visa muin Delhi ron panding hal chata abialpa Anubhav anen anin mu theita ani Anubhav ale Anna te hian in nei thuai turin ruam man an nei mek tian puanga Anna hi India ram mi le sanghet ani theina turin Indian citizenship an buai pui mek ti an soibok Poland President Russia vona laka azam lo Poland President Andrzej Duda chuan Ukraine te atana wanga Russia na vo khan na chu angai poimo lo hlea Poland hi ramran buang takania bei kan lo to kani poin keima ni le keima ni kan inveng theni ati Duda chuan Russia do soimang TV channel in an puan dan chuan Poland hian Ukraine in dona ti to pani theinan true lova ain rolani vai chuan antana poizo kang tin min vawani ati tin mei ni som paruka Russia si poiten Mariupol theater an boma wanga thi omza chiang taka hriat theilo ni an soi chu hunrei tak nuwa nimin khan Ukraine official te chuan mi zathu man thi tian puang chiang bok United Kingdom chuan Ukraine mi puite tran puina ele in tu te bua sein athon chuan nan kalpui tran ta Poland Slovakia ten entrang kopin Ukraine hun poimo laya rel mangin sem chuan na an thok don ani tin music lam Spotify te chuan
Russia lam thil reng anti top sakvek thuan puanga he Swedish music streaming company baga hian Netflix le TikTok te chuan Russia censorship law nuaya omreng ai chuan tin chua san fel zai an relta ti an soibok Italian meiche pilotin Ukraine si payazom he Italian meiche indo thona khaltu Giula Skifi Khovela po chena save taknia soi thinania Italy lampoina lo hnol to nge ani mase Giulia Skifian Ukraine si paite puiturin Ukraine alu to ninan soya Ukraine Special Force te bula achena sa to hlenin an soi TV show lelene na talan dan chuan Russia in Ukraine run trandir khan alo lu dei towa athu pui ber chu engtika ma heram hi Russia kan petura ni lo ti hi ani anti tun Ukraine le Russia in do chungchang mithil chik mi te soi mang hian a topian khar te ang Russia si paite malak na le masona nei theilo chuan tu na hian a in do na thil tumte ati hiam don ni te na langta a ram chung chu apum deuh tholak tum na lam ai ma in Donbas bial lama asipaite athlung rang le ta jok ni na lang Russia Colonel General Sergei Rotskoy Chief of the Main Operational Directorate of the Russian Military General Staff chuan an sipaite le anthil tumlian berlama in sorzimin Donbas bial pum puithunun thei ringo chu Russia in dawa kalpuina chana ranga thir le chuan a theu neu viu loi si thunga an lo tum to dan kha chuanin Ukraine kho pui ki flag le President Volodymyr Zelensky pai thak te po atel nge ani heng ba ga hian Russia chuan Donbas bial pani Donetsk le Luhansk te independence sul pui tum bokin heng te hi Russia na thlop in la khran tum te nei in kumsang ni som pali tang to khan helna an lo chuak to ani kumsang ni som pali tang to khan helna an lo chuak to ani tunka liam ta lo khan Russia chuan Ukraine kho pui lian zual te chu bailet na nasatakara lak mai atum chu a hlo chamta a mun then khata te chuan Ukraine si paiten bailet in an nor ki tran ta hial bokani Ukraine chimlam kho pui Kherson po Russia in an la thun huai zelem ti zona te po om hial ani kha US Defense Official pakhat chuan Russia leilam si pai Kiev bulom te chuan kho pui chu lak tumna nei to lem lovin in veng le zong in an che tak thu ata langa Russia in do thona te chuan Kiev chu airstrike mangin an la bei chhun zum zel thungani Donbas si tu na chuan Russia in lak ran ngei tumin mathar lak na na manga Ukraine kho chak lama in beina in zualama pan le ta zokani kongdanga tang chuan Turkey President Recep Tayyip Erdogan chuan nimin khan interview ma chonin Russia le Ukraine te chu in biak rem na lamma ma son an nei nin soilang ma se ram in chu na konga ero in mu thiam lo na an la nei chun zum zel thunga tin Ukraine Foreign Minister Dmytro Kuleba chuan ma son om lo thu ta lan na nei bok tin an soyani ole khati zong kha tunlaya khoveli na ngai ven Ukraine le Russia in do na chungchang thu thar kan mu kan on puan thei te chu ania Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong te in zawai chunga kan lo me